episode masalam kan han thlir let chuan linglongin demon makle dang lam tak chu asila ziafana te lama po chuan biswai chuan lo ti boi ve hle in atopa chuan chu biswai atangin antal chuak theita 10,000 Great Mountain Gap lama ve thung chuan linchan formation makle dang lam tak Gate of Revival chu ahonga anlo silto demon makle dang lam tak chu azalien theita ani kha. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie. Huchi Mountain Deputy Sekte omna lama po chuan ziafana te po chu lo thleng ve in chuta sek leader aron kirti in chibai chu an lo bu ngala Great Wizard point biyawitan thei top ka chuang ti le a har don nge don lo ti chu hunin ala hril zelang chu ti in Ghost King point Great Wizard iha omsia cholha dam phot ro lo ti ve ngalin ya huna po in Deputy Sek Leader iron le ta lom ti le kapu helama hian o ti in Great Wizard chu akalpui tangala ziafana hi Deputy Sek Leader ani to a cultivation level hi sangchiriam ani to chuan apian tiratanga an sek chin yu sek atangin zirchua tam tak nei bokin ama hi dual cultivation ani awangin agility a hianin taos buddhist le demonic energy te chu ama hian amhang kop thei ani chutia an kalhnu dewa chuan Ghost King chuan khanula kha ithian nu em ni ti in ziafana chu azota ziafana lain ithian hlui ni in a in soya lo ti letin kanin hrenga em ni ti in ziabai chu azota a ziabai lain azona chu chang talem lo chuan ziachi kha atha mo ti in alo zot let ta zoka chuta Ghost King po chuan thil hriat chua chu nei orin bai hui ini tero ti in ziabai po chuan in ani thu chuan alo chang ve ngal bi yawi omna lama po chuan ama bi yawi chu ron langin ni kho hrelawin kumsom chung alo om toa chuta ziafana ron langin pangpar chu aron kena biyaw karon kirle to asin kumsom te meu aliam ta ilo har chhuale nge ngai lung chetakin atia ziabai te lama po chuan ziabai chuan ilem zia chu amoi hle mai ziauchi mit nge ya mu ang vela ni ti in alo fakluama ama ka chan man lo kha ka in chir tak zet asin ziafanan nangle ziauchi fanu a chan tu mang ti hi kalangai tu ngai lo ati rualin Ghost King po chuanin ziauchi thi ni tak ngiala po abula ko omlo nia chung thil thleng to te ka ngai tu let apiang hian karil ruan na tak zet thin tuna chuan biyawi che hi ka nei to ani le zel chan chu ka du to lo ni lo ti in biyawi po chuanin hrethiam niom tak chuanin ni e aron har chuak le khopang ti te chuan alo hnem ve boka ziauchi hian heti khopin ingai sakti hi thriase a in chir ve khopin ka ring lo ti sapin linglong iste chu omna lama po chuan black tiger chu aron langa an sil tak demon makle dang lam tak biscot chu ron lan zom hal zatin black tiger po chu ol samte hian then hia then ta mok mai heta te hian biscot sausen anti boka background hi tlem han soilok kila ama hi mihring angin apiang lawa man lai khan nan chiang regiona li tai te zinga mi wizard ro pui takin asiamin asiamani ama hi primordial chi of slaughter le bell full energy hlom khoma siam le khovel ti chiat du na nei turin asiam ania ma se puithiam fanu linglong inen in tongin linglong i chuan mi hring in an nei ril runat na hlau thon na leinat na le mangai na te chu zirtirin abula ompo chu nuam ti sot hle in chumi atangin anin kara mangai na alo piangta a biscot sausena chuan linglong i chu mangai hle in mi hring angin hlauna leinat na natna le mangai na nei ve thei turin a god ni na tang
mi hring pa ngaya a in let ta a chutin linglongi nen hlim takin an om thei dawn emaw ati lai chuan linglongi lain bisgot sausen chu khowela mi hring te tan chiat na thlen tu tura duan ani ti a hriat awangin alo sil ta chu alo ni a chan chu linglongi hi puithiam ni in khovel ven hi a hna ani awangin khovel ti che thei chu nun na hlan ngai po ni se a hlan tamai ani linglong statue lampan pa chuan tinge khang zong zong kha iti engwangin nge he khovela om thil nung tin reng hi engai sak em em ita nan poimo viam ni ti in lung chetakin a out vak vak maya han thlok nai hratin linglong statue chu kwa in tap pha ti ti chung chuan nima sela kei chuan chung thil nung om zong zong chu kangai poimo velo I hriaem hei ente min lo dan na chan la hi ini na puithiamin khovel aveng him tur ti te chu in ma ni khovel mi bokina an siam chop ani lom ni ti in tap pha ti ti chuanin linglong statue chu akwa ta vong vonga Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. le lama po chuan great wizard hoin biawi chu kai tho an lo tuma olsam taka kai tho mai an tum chuan ama tangin energy hi ron chuakin great wizard po chu atol hnung dora ghost king po chuan lo pui ve ngal zatin ziafana po in alo dan sak ve boka chuta hen huan bel son ama kol tu aveng ani alo tia ziabai point chu energy ron chuana hen huan bel chu vati topin great wizard la chuan biawi chu consciousness a oma wangin chu hen huan bel chu anti chet masat angai dona chuti hnuwa chuan aron har chuak mai thai a har thaina chance chu sang lo takani ti in great wizard chuan alo soya chuta ritual formation chu ti tumin chu a hen huan bel chu ti chiat an tuma chuti mek lain bisgot sausena thinrim chu khovel mi te chunga atruan tawak maya khovela hian chiatna kum khuain omro se ti in demon beast tam tak nen khovela chuan chiatna men lo an thlen le ta a linglong statue chu en le in ente nangma nen thil nung I hmangai em te hi kati chevek don ti chuan keipo itan karon kalveang bisgot sausen chuan alo ti energy chu puak dur mai in lelama songwan se chu ron langin vanram khuang voisari ri in halral thilhlan po voi kwa zet halral anita ti in awa li jun lu shun le zon hongite po in lo troi om ve halin an sek feng hon ku sek pumpui chuan an out avaka chumi rualin an veli master yu hi lana chu ron lagin feng sian ku sek te chu an lo richel chula chuta yun hi lana po chuan chin yu sek le tian ji seka ka thian tenen central plain lama thu eng emo rel fel tur kan neya chuta chuan kan sek mi elai disciple te chu ka hruai don ati rual chia chuan an lo aule dur to a chin yu hi ziafan le lu sui chi te sek ni in tian yi temple an ti ve thung hi chu fa siang ate sek ni ve thungin fencing gu sek te la chu valley master thu kan zomang ti in an lo phur khop maya chuti lain lusunan senior brother bisgot sausenan an sil na chu ti chia in a chuaka kumza chung te meu kan lo ruam han sa to po ati buai vek theidon nia lo ti in chung thil alo thlen chuan pasal tha te pon an dang thei kher lawang ti in anung chona ama hriat tok lekin I chua awangin khovel chu I hma hian kadin tir zelang ati sapa le lama po ritual formation chu lo perform ve mekin great wizard chuan thumak deuh cham kualin abola tangin thil khusen zam hian biyawi lam chu vapanin chuta great wizard po chu mak tak takin alam zom zela ziafan le ghost king te chu ama pui turin atia
din hualin Great Wizard chuan a hmulte hmang chuanin hen hun bel chu ti chiat atuma a hnu dewa phei chuan a sil chu ti che thei lek lekin ma se an silna chu a chak em awangin ziafana le ghost king te energy le spiritual power chu absorb in chuta po chuan olsam ten ala ti thei tat lo a spirit chu kau kir le thein ziafana nen po chuan anin hmuwa ziafanan a khoi chia chuan Great Wizard a hmulte chu chia in bi yawi chu a tham ral ve ta ngala That was the end. I wanna immortal. My future was so bright. I thought my